tuna 7.4 kan tianga 7.4 a chuan 7.3 ami remainder theorem kan mana kha kan ron chhun zom don ani chuan ming thar kan peang factor theorem kan tiang remainder theorem a khan thil pakhat kan adjust zewanga factor theorem kan tiang masaberin remainder theorem ang khan px kan nei anga qx kan nei bokang chuan px hi qx hi an han divide don ani chuan px akha kan soita kang khan degree 1 or more than degree 1 ang ani ngai a chuan qx a hi linear ani ngai degree 1 ti na chuan example a chuan hei qx atan x minus a bawk kan manga angai ang chi khalan di vector tuna engin an lo na kan ron zong chi ang zeros zon tur ani tro qx a khan ma remainder theorem ang khan chuan tuna chuan factor theorem ani to a remainder theorem ani lawa factor ti omzia kan soi phot angai ta ni factor kan ti chu thil a in divide dona tro tuna po px le qx an in divide dona chuan factor kan ti omzia chu qx hi an px hi a han divide huna khan remainder a 0 chho huna mo 0 chho chuan remainder eng man nei lo chuan omzia chu a han divide zo vek thei tin ani chu khanga han divide zo vek thei khan a divide 2 hi mo qx a hi px tan hian a factor ani tin ani chu qx hi px tan a factor chu factor kan ti omzia chu ni ta ni chumi factor soi fian na tak chu he factor theorem hian ron soi ta a hei qx khan a divide dona tro px kha han divide dona ni jong qx is a factor of px hriatthiamna if pa is 0 omje chu remainder is 0 tinani chu remainder theorem a kan soi to pa khan aron pe ka piang kha remainder ani kan ti to kha chu enge tangkai na factor theorem kan ti chuan polynomial pahnin nei dona anin divide equal vel dona ni division of polynomial ani mio wangin anin divide anga ta khan khoi hinge a factor ti zon nan he theorem hi kan mang thei don ani antinan tu na po qx hi px tan hian a factor ani em ti zona ron om ta se mo thanguna khan factor theorem kan mang thei don ti na ni chu example kan en chinang example hi en ta chinila kan hriathiam mai example a chuan polynomial pakhat min pe a hei chuan hei hi he polynomial hi na han divide don ani chuan a divide zo vek theiam ti kha kan en don ani chu omzia chu he polynomial tan hian a factor ani em ti kha kan zong don ani chu omzia chu is this polynomial a factor of this polynomial ti na ni chu question a ein chia dan kha ni ta saptongin chumi tu chuan he thil factor ni tur chuan he thil hian he polynomial hi a han divide zo vek thei angai tro omzia chu a han divide anga remainder a 0 chu angai tro omzia dangle chu factor theorem hmangin kan chok chinanga chuan a topa 0 kan hmu chu angai ti na chu en chinang a polynomial a han divide tur ki px lo pe taila ti hian chuan a divide 2 tur hi qx lo pe le taila ti hian chuan a divide 2 tur zo ki a zeros kan zong thina tro chuan a zeros kan zong anga ka direct pop to a zeros zon dan ka chu ka soi to lo nga -3 chuaka chuan -3 chuaka -3 a zeros a hi hemi a divide 2 tur zeros a hi a han divide tur polynomial variable aya kan han da ti hian chuan engpo lo chuak sela aron chuak kha a remainder tur ani don ni anin divide nuwa a remainder tur ani dona chu kan han da china ti hian chuan kan han chok china tiang hian a topa 0 ron chuak ta ni omje chu remainder a 0 chuak ti na nia omje chu a han divide zo vek thei ti na ni omje dangle chu qx kha factor ani ti na ni chu px tan
thì khan kan proof zo ai asap trong chuan qx is factor of px chuan question number 3 kan en le lokang in le khabu 7.4 question number 3 khan ya chuta chuan px hi aron pedon che ni sub number a khan px tura pe chenga chuan khami i polynomial px ho kha hemi x minus 1 polynomial hian a divide don ani chuan a divide den anga chu chu a to pain hmu chu da na zirin he x minus 1 hi khatiang polynomial ron pek ho a khan mo khoi khan nge e satisfy factor theorem ti kain en tur ber chu ni ta ni je chu hemi x minus 1 hi in question sub question nei neuwa khan two factor ber nge ani ti kha in zon tur chu ni ta ni chu ma sabera chuan hei a polynomial number 3 na hi kan en ta number 3 na chuan polynomial kha hei hi en mang ta ni chuan a question hi chhonga hei patina chuan a question ber ina a zo ber chu k value zong ro ti i polynomial i divide tur polynomial chu hei ni ta hei an en ta ula k tro variable kan nei a hei constant ho an oma coefficient ho an oma k hi zong ro min ti chumi tur chuan ti hian kan tiang ain dot dan hi step hi lo hriatthiam ula thang a divide tu tur hi qx kan pe ang chuan qx lo ni ta se kan tianga a divide tu tur kha factor theorem hmanga kan chaw chuan a divide tu tur hi a zeros kan zon angai tro zeros kan zong lenga tian topa x is 1 kan hmu ni tro chuan khan a han divide tura khan variable aya khan 1 kha kan han da le den anga ngai ang bawk khan chuan he ron chuak ta ni hi hei k la k hi kan dua value ma se la chuan a question khan enge soi question kha chiang deuhin han chiar chin te question khan px kan neya tro x minus 1 is factor of px ati x minus 1 is factor of px je chu x minus 1 khan px kha han divide anga han divide zo vek don ti na ni chu a factor ani miawa je chu remainder a 0 chuak don factor theorem angin kan chok me ka hei a topa 0 chuangai tro chuan tuna kan chaw chin a khan enge kan hu hei hi ron chuaka hei hi 0 ni lo tro ma se kan theorem kha chuan 0 ni tur ani ti sia ani chuan hei hi 0 kan thluk tir mai ang hei hi 0 kan thluk tir mai ang ti hian 0 kan thluk tir mai ang chuan a question in enge min zo ber kan ti chuan k hi enge a value ti nia ni chuan hei siam remula k is equals to root 2 minus 1 k value kha kan hreta ni ti khan a khan ni le a chuan very bad lai hello cancel lo ni he kala ka katlok turin dang chuan adota factorization of polynomial ti kan enang factorization of polynomial hei hi apoimo ton lutuka 7.4 a omania factorization of polynomial hi in thiam lo chuan 7.5 in thiam thei lo shim chuan unit 8 point thiam don lo ti na ni LCM le GCD in zir dona factorization thiam nge ngai chumi tur chuan enge factorization chu ti don taila tuna hian enge kan zir factorization of polynomial kan tia polynomial ho kha kan factorize don ani zia bera chuan hriatthiam dan all sum ber chuan kan polynomial nei ho kha khang ho kha a simplest form in kan da don ani hriatthiam all sum ber te pon ti taila a simplest form in chu kan ti tur chu ni ta chu ta chuan hei factorization using factor theorem kan zir zo chia khamin kha kan hmang don ani factor theorem hmanga polynomial factorize dan tuna kan lo enang example px kan neya x square minus 5x plus 6 ania
chu hemi form hian kan dah dawn ani hei han in taula hemi a hi chuanin hemi form hi hriatthiamna ol zawk ta ni a le b a hian in number a rawn awm dawna constant ani hei hi a represent nan a le b kan hmang mai constant ani ta tiang hian hriatthiamna ol dei zawk tro hengi chu hriat rei pawh harang chu wang chuan he tiang zawk hian hriat a ol zawk a chu awmzia chu kan factorize ani chu chuan hei factorize sa ani mase a le b atana hman tur kan la hrelo engtinge kan tiang hemi hi a chung anga hian kan siamang hemi general formula hi a chung ami kan nei lai nen hian in ang turin kan siamang chumi tur chuan enge hei hi 7.1 a kan soi to a he tiang siam pum dan hi x hian hei hi va pun tiranga a dota hei pun tir lenga dota a in hei pun tiranga hei kan ti vek to tro khan in tianga hei ron chhokang hanen ta ula chuan hemi le hei hi han compare te ule x square chu in anga tro x square in anga chuan x a oma tro x mase x coefficient a hian hei minus a plus b kan nei ani hemi ai chuan a coefficient a minus 5 tro chuan a topa nge constant atan 6 kan nei chuan hei hi constant an ni kan ti to 6 ab hi 6 ani don ni chu ab 6 ani wangin hei ten kan ron zia kang chuan tuna ab omje chu 6 a hi a factor kan zongang factor kan ti chu enge kan tia kan soi vek to a polynomial forming kan soi to a number forming lo soi le lok taila 6 factor ho chu 6 divide zo vek thei ho khan ni mai number ho kha an tir nan hei ka ron zia kha hei integer form in ania integer form khelo pon theya 1 in a divide zo vek thei tro 1 6 a 6 ani remainder 0 chu tiang mogin 2 3 ama vek point remainder 0 vekin an divide thei tin an negative form po hian an divide zo vek thei ania 0 chuak torin ma se eta hi chuan tlang puin integer a positive integer ho hi kan soi tlang puya chuwang chuan minus ho kha chu lo neglect zoi lok taila chuan factor theorem manga factorize dan hi a boi thlak em em a a step hi thuya a chan chu ti hian a constant kan nei kha tian a factor ho kan la tro a factor ho tuna chum pali lo ni ta a factor ho kha a polynomial chunga khan hei kan polynomial nei khan ni tro a polynomial variable aya khan man den angai ta ni hei uani manganga tro chuan 2 i manganga 3 manganga 6 i man te ngai i han man den angai chuna to pa nge ron choki en vek angai 1 kha ka mang china chuan 2 ka hmuwa chuan 2 kha ka hmanga 0 ka hmuwa 3 ka han hmanga 0 chuan 6 ka hmanga 12 ka hmu ta ni chu tikhani ti den anga 0 i hmu na ho khai la khoma x atana 0 i hman ho 0 i hmu na ho kha chu 2 ka hman khan 0 ka hmu atro 3 ka hman in 0 ka hmu omje chu remainder 0 ni chu ama kan soyang khan omzia chuan factor theorem kan zom don ani chuan hemi te pani hi answer tur ani ta ni adangai chun hei 0 chok hlei nem tro hei kan hman tur ani ta chuan hemi kan hman hian enge omzia kan ti chuan hei xi a kan hmang tro hei xi a 2 kan hmanga 0 chok tro chuan xi a 3 kan hmanga 0 chok le tro ani chuan tam tak hian x atan 2 kan hmanga 0 chhuaka x atan 3 kan hmang le a 0 chhuak le a tro omje chu hei son phei taila hei po son phei taila enge chhuakang x minus 2 is 0 x minus 3 is 0 hriatthiamna chuan a omzia chuan factor theorem a khan a zeros kan lo zong reng tina lo ni chu hriatthiamna kan han da lu khan chuan 0 chhuaka factor theorem kha han obey phota chuan x value anga kan han siam khan polynomial pahnih kha a zeros kan lo zong reng tina lo ni chuan kan tumber hei kan tumber kha ti khang kan hmu ta ni enge kan tumber kan ti chuan
hemi hi x square plus 5x plus 6 hi x minus a x minus b form a siam kan tum tro tan kan zia ka nge x minus a x minus b form a siam kan tum kan factorize don kan ti vector a chuan hei tuna kan han chaw zo chi atang khan hei kan hmua hei kan hmu boka ani chuan 2 hi a ni ta se 3 hi b ni ta se adik thlap ta ni kan factorize zo der ti na ni chu ti hian karon pe ta ni ti hian chuan hei hi kan chok ding nge dik lo tin test tu chuan ama kan choi ang khan hei hian hei puntir ula hei puntir le ula hei hian hei puntir ula hei puntir le ula han chok chin ula ai ron chuak chat me om je chu kan lo factorize ta ti na ni chu chuan kha factor theorem hmanga factorize da na ni a thui em em a a step hi chhonga atama chuwang chuan khang zong ngai lo turin splitting the middle term hi kan zero na ni splitting the middle term a chuan polynomial hei kan lo factorize don ta ni polynomial hi hetiang hi hei power 2 nei degree 2 nei tro degree 2 nei polynomial hi general form a da photangai ani hemi mang tur hian a general form chu hei hi ni a hei x square ania x in a zoma a dota constant chuan coefficient a oma coefficient an nei boka hemi te hian heng form hian in dang chuan splitting the middle term in ti thei chiang chuan hemi b ka hian a general form nen hian han khai khin taila hemi te pahnih hi henge kan hu x square kan nei tro a coefficient hetai chuan a ania ta hi chuan 1 ani mai tro ni chuan a khan 1 atluk ta a dota x hi coefficient chu b ania heta hian x coefficient chu -5 tro chu b -5 ani le a chuan to bera constant ta oma chu 6 hi ni ta ti hian chuan splitting the middle term a chuan general form in da hnuwa le hetianga abc in nei hnuwa hian ac in zongang ac in zongang omje chu a le c in puntirang tin ani chu ti hian chuan tuna b ka chuan 1 into 6 ani mai a 6 boka chuak ta chuan he ac hi a factor ho in lang ama divide zo vek thei ho chu a in repeat te pawm dona chu wang chuan factor theorem kha a rei em na ni tuna chuan kan hman dana dang ve thungang LCM angin kan la ve thunganga 6 2 in pathum tro pathum in pakhat number pathum kan nei ta ni a factor hawa hian chuan ta hian heng number lian thama phe chuan tang deuh in hu thadona kha in puntir kual theianga in puntir kual theianga atopa number pahnih hlawm hnia chhuah tur ani ta ni chuan in chuangai ta hemi b ka hi chuan chi hni na chhuah thei tro pahnih le pathum hi puntir ula paru ka chuak anga pakhat hi la chuanga tian hlawm hnih chu in nei phot hlawm thum atang khan hlawm hnih an siam ani chu chuan pathum le pakhat hi puntir ula pathum in nei anga pahnih la chuang anga ti hian hlawm khat dang le hlawm hnih omna dang le ti hian hlawm hnih a in then ve ta adang chu ti dan vak om lo heng bok hi chuak don chu hlawm hnih in then dan ro rawa hian a in rem dan hi ngai tu ngai le ta ni hlawm hnih in then ve to a ti thei dan chi hnih om ta heta hian enge tuna heng kan tum kan ti chuan he thil hi kan question nei hi x square minus 5x plus c hi kan factorize don kan ti tro chumi tur chuan splitting the middle term kan tia middle term enge a middle term kan ti chuan minus 5x hi a middle term chu ni minus 5x hi hei first term ani tro hei last term ania hei middle term he thil kan split don chuan kan split na tura tan khan engtin nge kan split ang lai tak hi uluk taka en tur ani ta ti hian a kalang a split dan tura kha x square ania nga anga in kan ziak atro hetami constant po hi nga in kan ziak chuan a mid hi kan split don ta hian variable hi chu aniang angin a omang
chuan sin ho po hi niang angin an omang 5 a hi om zia bera chuan a coefficient hi kan split dawn ani chu chumi tur chuan a coefficient 5 a hi eng tinge kan split thei kan number hlawm hnih lo siam sa to ho hian hemi hmang hian kan split tur ani a split nan khan om ji chu hemi number pakhat te hi pahnia kan chhuah dawn ni chu antin an two hi zia top hian pahnia hi chhuah du chuan 1 plus 1 ni ti thei tro pahnia chuak ta ni hei tram hnia chuak dei khang ang khan hemi tram khat coefficient tram khat ate hi tram hnia kan chhuah dawn chumi tur chuan engte kan ti thei kan ti chuan hetami LCM kan lo lak sana kan number split na hi hemi te hmang hian kan split thei tur ani he thil hi 5 hi engtinge kan hemi te hmang hian kan split thei ang kan ti chuan 3 le 2 kan hmang thei tro chan chu 3 le 2 hi kan bel mai ang 3 plus 2 kan ti mai ang 2 plus 3 chu chuan 5 thawat lukang kan lo split der ani chu chuan 6 le 1 hi mang po hian kan split thei ani na taka chuan 6 minus 1 kan ti le mai anga tro chu 5 ani le mai a kan lo split le der ani chu tuna bi ki chuan 2 plus 3 form hian ka chok ta 6 minus 1 po hian lo chok ve ma ula atopa answer chu nang le tho mai ang chuan hetia kan split nu hian engte kan ti don bracket kan thria tang chumi tur chuan hei minus a hmalama oma x a om bok ta chuan x khana puntir lu tanga minus kha lu tanga ti hian a ron chuak don ta ni chuan du jok jok hi injek ma sa thei ta hian chan chu 2 plus 3 le 3 plus 2 chu nang renga chuan heti zong po hian a kal thei ti na ni chu chuan a hmasa pahnih le a hnu hnung pahnih atang hian common in lang chu tak chu nia hemi te a hi anom na hi thak taila adang angem ti zo na om theya chu wang chung chi hing ka ron chok don ani pakhata chun tiang ka remanga pakhata chun anom na kain thak thleng tirang chuan a hmasa pahnih le a hnu hnung pahnih ve ve angin ti hian common ka la chinang an ula hei hi ni don ta ni hei en lokang a hmasa pahnia hian x square le minus 2x a hian enge common x a common tero x square kan ti chu x into x ani maya x pakhat kha a common ani heta po x pakhat a common ta chu kan la chok anga enge la chuangang ta tang hian x la chuanga ta tang 2x ami x kan lak saka van 2 la chuangang chuan heta hian minus 3x plus 6 ania ta hian 3 top in la thaya in du chuan plus 3 in la thaya plus 3 la ta ula enge ron chuakang x plus 2 ron chuakang tro ma se x plus 2 chuak ta se he tami in hu ma saka hi x minus 2 ni sia kan tumber chu hemi bracket chhung ami te pani hi in an tir kan tumani chumi tu chuan minus 3 zok kan la ti hian chuan minus 3 common ila chuan ta hian x minus 2 ron chuak ve le chiang chuan hemi te pahnih hi ain an chia hian common kan la non le thei ta ni hemi te pahnia hian hriatthiamna hei hi tram lo ni ta tro minus in a dai dang anga hei hi tram dang a lo ni le ta enge common x minus 2 common tro chuan x minus 2 common a kan la chuak anga hei chuan enge la chuang x le minus 3 la chuang ti hian kan lo factorize le der ani chu ma kan ti ang khan chu hemi case a chuan ti khan kan factorize zawa chuan pakhat case a hnuai zawka khan ani ve tho em hemi atang hian enge common x bok common atro kan la a he ron chuaka ta hen 2 common a 2 ila theya minus 2 poi la theya minus 2 kan lak khan a hmasa zawk ami x minus 3 kha chuanga kha heta khana ron chuang ve le chi don ani chuan a lo inang chi ang kha kan du wangin minus 2 kan la chuan ti hian tram hi alo in then le ta a hemi tram le hemi tram a hian chuan enge common x minus 3 common tro x minus 3 kan la nga enge la chuang x le minus 2 la chuang ti hian ani le mai kha factorization kal phung chu om je chu atira polynomial nok deu kan nei kha khongai hei kan polynomial nok deu nei kha x square minus 5x plus 60 nuaya kha kan han factorize zo chuan hei atopa chuan x minus 2 x minus 3 x minus 2 ti khan sam takin lo chuak ta kan lo factorize ta ni chu
ka factorization ani ta a nakina tu na mi 7.5 ani 7.4 ani 7.5 a in factorization hlang khoi do na chumi tur chon hemi hi basic hi thiam em phot tur ani ta ni kian tu to kang 0.4